China ram history hi khovel rampum huap angpo in abuai ber pol ani ome an civilization hi BC sang ni vel dai atang to a in tran to kha ania dynasty sang ron piangin mi puitana thil thati hnema piangin rawan rel mai thin ani dynasty sang aron pian nu chuan chinchi huanga chuan rawaron rel ta a China chu pum khata siamin China rampum optu aron netani chinchi huanga thi nu chuan Chin dynasty chu Han dynasty chuan aron thlaka he Han dynasty a hian China chu a phel le ta ni heti hun lai hian an emperor a thi hlawani chuan a fapa in a thlak mai thina a fapa chu eng anganau pangpo ni se rorel tuwa an siam ngal thin ni chutianga naupang kuta rampum a omvela chuan an lo chung ko atang chuan rorel du tu te chuan buaina na men lo an thlen ta thina an fin vervek chuin emperor chu an phiar ruwa an du an ti tir ta thina ni hetiang boruwa ka wang hian Han dynasty a chuan helna aron chuak tran ta a rampuma indo thiam tak tak te chuan thunei tumin tharum mangin an ron che tran ta ni ramthen om in nai te chu indoin a chak zok chu an ding chuaka indona a chak te chuan ramlak bel zelin China chu a topa chuan lalram pathuma a in then phoka chu the three kingdom ti in Zhao Liu Bei le San Xian te chuan China chuan arawan rel ta ni helaram pathum pian ma deuh khan China ram marlama chuan sipai general tha em mai Zhao yun an ti chu oma atira chuan marlam rorel tu pakhat gongsun janatan abei ve trau thin ni ma se gongsun jana thi nu chuan Zhao yun chuan laram pathum zinga rorel tu pakhat Liu Bei rong chu abol sakta ni kum edi zani pakhat khan sao chuan yon sawa chu Battle of Guandua chuan a ne ta ka wangin Zhao yun apu Liu Bei chu Jing province a Liu Biao ne na chuan atlan chia a Liu Biao chuan Liu Bei chu Jing province veng him tur chuan alo ruat ngala ma se kum edi zani pariata chuan Chao bok chuan Liu Bei chu aron bein Jin yi khuwa chuan aron ne le ta a van nei thak takin Liu Bei chu aladam chuak rama ma che Chao wa sipai te chuan changban khuwa chuan Liu Bei chu an zui zela Liu Bei amang ang chuan anu puile a fapa nau te chu kalsanin chimlam panga chuan atlan chiat san ta ni Liu Bei chuan a fapa le anu pui chu Zhao yun kuta chuan ada China history a thilmak ber pol chu a thleng ta ni Zhao yun chuan Liu Bei a fapa pochung chuan sakor chuang chungin changbana chuan sipai sang chuang chu apal tlanga chu mai po alani lo Liu Bei anu pui lady gan nen lam chuan aveng himani a huai sen em awang chuan Zhao yun chu general of standard ni na an pe nge a sipai tam tak ho tua an siam ta ni kum edi zani som pahnia chuan apu Liu Bei chuan chengdua Liu Zhang chu aruna hemitum hian a sipai rin berber zukhe liang Zhang Fei le Zhao yun te chu a hruaya Zhao yun chuan a ho te chu chongching atang chuan ron hruain chengdu chu an bei ta Liu Bei chuan chengdu chu ala le ta ni chengdu an lak nu chuan Liu Bei chuan Zhao yun chu general of flying army a akai san tira kum edi zani som pakwa chuan Zhao yun chu suwa tiger general pangazinga chuan atel le ta kum edi zani somni pakwa chuan Zhao yun chu kum somruk pakhat borvel ni in damlo na awangin athita ni apu te hna arin om em awangle general thatak ani awangin tun thlengin aming hi hriat alania China history a chuan a chanchin hian hriat a hlo reng to don ani ole khati zong kha tun trumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te
in zawain video le kanin mule theu donia